mi hi ka pele yanga le lama lo lang ve phone ro dang ve ve a ei hi thale a tekinan tahian eta zok hian data lai oma ta hen om lo ne chan ti khan hemia khani onanga ti khan pakhata han lo en ve thayani pui khan data lai amang lo ni nei lo ni chuan hemi phone zok ka nangini nei ta ti khan i en mi kha lo en ve du chuan tian in share ton thayani back le back ve a ti khan tian thalak kan ena kan en du na ka bega eta polo bag ole tuna chuan en tin nge phone pakhat le pakhat ka in connect thayang nichina video karon tilan ang khan en tin nge phone pakhat le pakhat kan connect dan kan zur ho to na ama sa chuan eta play store kan lutang yan play store kan luta eta igwaya ti mo ti chuan aron langa emi install tur ni emi hi install langa pe chu ka install to a open mai thayani nang ni chu in la install lawa wangin install langa ya phone pakhata po hian install thai lawa ni pon share ita tanga share po thai thau pakhat install chuan phone pakhat ve ve kha nei chu tool ti na ni chu ta hin install langa dule ta po khan share mai thaya share ita tangin share na tangin ani la pon install ve thai ti chuan install zau to a pani in nei ve ve to ta po share ita om to a ti chuan connect dan kan zirang elaya nichina kan install tak igwaya ka emi hi imetang tuna ka install tak ka in connect na ka mi metanga open nga eta po phone pakhata po hian i open ve ang heta hian igwaya ti khan panin open ve ve a ti chuan achunga hian sharing metang phone pakata hian sharing metanga ta start now atia ti chuan phone pakata hi chuan hnuai zok share ni lo assist ti hi metang ti chuan helaya number ron lang kha heta phone pakatan tai tur ani ti kan ka tai zo to helai number ron lang kha phone pakat number ron lang kha heta ka tai ai nang chain ti chuan khami zo khan anhuai helai hnuaya assist ti hi me mai tur ti khan kam meta connect no thanks ti mai tur heta hian ti khan ain connect to a eta helai phone ke en kha heta po en bezel thaini khan i data lai kha imang ui deu ani chuan helaya tamjok kha mana tekinan YouTube video te heta en khan heta poilo en be thei hemi data lai chau kha hek anga hemi kha hek don lo tina ni chu chupa kan lu tanga mei kan video kan play chinang yan helai ka play kha ta lo en bezel theini ole kha ti jong kha ni se
lo tang kai pui ngei ka bai se ya ka channel te min lo hlut saka min lo subscribe sak ve tur chewin ka ngei na cheu kalom le tuke